lalriat puya bunga na ziak tu moitei boy tlung ini thleng toem tin ka vazota ka nga wangwang nu chuan ron video call a kalu don chia dora ka peng loka imu toem ham bai bai chunga ron ti chuan ka check lak mai imu ta chuak ani kha muro naktuk chunu le pan ko sia tungai hruai don ti in sana chu ka mel zawa dar som pakhat chia chiani kani ka hruaiang chu nu le pa hruai tur nei ve heklovi naktuk chu school kan kal ri lo chuan leng ang o aron ti zoma han len le ringot po chu idu lo em ni ka chan mai lo wang chuan ron ti le a o kan wa chu tam lu tuk chuan chung te laka ain thla hrunom ve lom ke ni pani phei chunu le pa te bula om lo ve ve kan nia a bui thla ka ni hi ma se kan ngai tu thale don nia ti in ka nui haka a ho e mai an thra chuang nang ban ma chuan ka ti kha tinung nung in a ri dopa khatiang in khuma zuang to su no pang chia thei sia tin kain her rema minron en hnai vutin kanau pan le pan lo fila nu thloi rai rual zet chu kan i ve to hi ibula kariak chak te mai nia aron ti chuan kaner nonga he pa ya huna chuan angai omin tongkam hi re phian le ngal khatiang sei to su ka ti kha ala hun lo ila naw lutuk tin ka en kara ka hrialom nangma en kol thei tur chein na ka zonga chuan ka neyang che lim takayom ka du ve tholom tai i hlau thong ti ka hria a chan po tu nang lai mi pa na thok lo nu le pa tho chu ringa nungan tam sia ka hai bik lo a bikin ke ni ang rual ma se chung chu ni ka tum mi lo ania ka chomang che ti na nui saka mi pathren khat angama ni nu puite zok inan chom ni ka tum mi lo ania kanau pan nei min nar pha na turani chuan ka ril ru ka siam rem mayang ko pa ve zelanga eng kimila hremayang chuwang chuan ngai thatak kha nom ro thu tiam zut zuta sut le mai theyang khani ka tum ve lo ka mangai che ka ti to kha nang ai no pang mai la poi ka ti lo ibuna chuara I mela dang ta ni point kamita chuan thaber don tho aron ti chuan kanui sak ringot angai tu thui ve hle ni mo ani naw lo pa in ka vun te lo rang in lo nal lo huna tu nai ril ruang khai putak zetang mo tia ka zo na churan thu chuak le in camera lam chu chiang zet hian ron mela ka sei to kha chuan seinon ka tum to lo huna kal zelanga ila hremayang mi padang bel lo la ni mai chuan ka thu soi chu ka fia nge bokang kanu pui tan ka du che tin namu thale ruaya ma se kan chung tan thata seng tin nge min ngayang bul hi tran mi lo tur kan nia ma se ka dang thei bok si lo tin nual rei chuan ka ena min du ve na tlem talineem chu ka zo du che min du ve tak lo ani chuan ka kian san mayang che I du thlan na konga karon ti buai hek lowang che aron ti chuan chan mai dan tur ka shelo kaltir ngot donila keima hian danglama om tlat to si ka shelo tuna mai chuan al rei lo ema ka thu sei wang chuan lo nui saka ke chuan rei lo ma se ka hrengal mai sin apoi lo ve ka ngak ang che ka ti kha iril ru takamin po theilo ani chuan min hril mai don nia ka da photange o ti na phun sapa phone chu da zuin ke po kamu hnoka malam hun ka ngai tu chuan konga pin zia ka hailo ma se tu na ri chuan ka hlim ve tho si hriat pui min ngai sakna te kal san ngal mai tur chuan ka uiani a chan chu ma angamin ngai sak tu ka tong ngai lova ani ti lowa chuan ka nu ani ka ta na poimo om chhun chu thil chi sang ngai tu chung chuan ka mu hil suya zinga chuan a message lo om le wang to ka tho khal thei reng lo hiamak muddu hun la en nia min tho khal hi ka ring lova ma se min tho khal zia chuan I si hi wislet in bathroom lama intify turin kaluta ka ha chu ka not ngal mol bok school kal tura ka churual chuan hriat puya chun in kota lo ding ran chu ka mungal zat min lo en reng ti ka hriat chuan ka nui saka alampan chuan ka phei ngal vat morning asam chuala hnom chapa ain bualna la rei lo ani nge yang anek tai pola sui that lo ba ka akor pola bil chuang lo in siam sa ve thin la yom du da thei lutuk kalang
tin ka kal ngal nal nala nui hak hian min ron zui ve bok in me lutuk khatia in chei khan ka mumel thazul che aron ti sar sar chuan ka ngok zawa chutia kan kal mop mop lai chuan kan veng nu tong thei deuh nu zualian ti chu kan ma aron dinga nang ni pani hin vain zui na sa em ve enge in ngai zong em ni aron ti chuan chan tumin ka ang zuwa ngai zong po niang kan local photange school tlai kan hlau sia tin hriat puya chuan lo chang sam eta he pa hi chu pe hel ve thinnom kan kalpel nu chuan a tho haka tai tai i thin lung takin min la po theilo ti ka hria ma se poilo ka ti to kha tiro heta hian peng lukang tin fe kong hlui lama chuan min pot phea ama min tin tirin anek tai chokok zawa aron kun niam nga roi roi bok engma soito lo chuan ka sui sak mol mola a perfume rim chu tuin pa ka ti chi tak min lo en ngar ngar ti ka hria ka zoe ikor khabil lakal watang tiakal son mai ka tum chu ka konga manin ko panga chuan min nor beta reilo te tin ka dara chuan ron be wang wanga a fop ngal zau bok kamur ngal chum chum mai i thin lung takamin po huna engkim kala mu fi tirang che tuna chuan dang tlat tu che om ti ka hria chu wang chuan i duang takin kala kai chengam lo ani tai tai i bial pa tak tak angin min en la ka du kalaka pangchang vela thik thu te nei la ka du ma se mo mei chia ka chai poin thik thei der si lo ati chuan kanui hak mai a hriat lo lama hian ka ngai sak sot zia le ka danglam chak zia hi shalo po niang hriatir kher po ka tum lo a chan chuan du pha mai ka hlau ala nawin a du lo zonga chuan a lu lul ro pui bok nen a che daning kim mai hian min hne to miawa du lo hlom top chukani to bik lo alom ni a soi hi dik ve tho ke aya na o wang hian alaka kain sum ve renga karil ru zong zong ka phor du lo ani ber ka muya ron fop zawa kal tong le minom to lo ati chuan kamel ha mai kong kalan nom ti kalo shami lo he pa hian kamol pho na tur min lo du pui bik mi lo tak tak ani hi chung thil ka hriat bel zel na chuan min ti nem ve tel tel chuan i hi ka du dan min za sakna ai hlu ka tan chuan a om lo school kan thlenta ka chuan kan in then sang ri a nui var var office kalut chu ka tho pui ta chuan min lo en thap mai engea ka ti chuan an lu an thing nak naka iron hlim lut ema ni zan lama thil hlim om deuh te tong ani lo mo an ti chuan kanui hak hak ringot kan lo soi hoa kan zir lai ho hi in ti harna ni pa fomin luya ni thum vel ri puila kan tia khua lum chho bok nen enge ngai ve dan an ron ti chuan kalo phur pui bok nen kalo thlop ve wata kal hun tur te soin kan ti tia zirlai ho tan po ril ru soi zoi pa ni bok nen a tha phia nang status ka view kuala hriat pui chuan rin lo lutukin status lo nei ve a ka hriat tirata status voi khat nei na ni hialang chu wang chuan view ka chak ta tlata ma se ka en rual ero in ka tum ngal muk mai mi pa dik tak chu bial nu upazok turani ti chu lo mang ni in mai mai chuan mi nan mutamang ti hlom hian ngoi hle hle ro mi nan mutam mai delete ro mol thei lutuk ti chu ka vathona asin ngal zat ka me sei se chang reng moti turin online to phot chuan sin ngal lo in om ngai lo ma se chu chuan min ti lom view thung midanga belo ti chiang tu a ka ngai lungai su an bol hlom e mai tu mai nan shelo che ti ron thonin status up zui le a thik thu an pe cheve te mo ti zong chu tinge ka thik thu chiat po chu du em ni a chiat zia hre turin kan lein zui tam lo ba ka mei chedang thik tham ko pin han om pui nei hek lo le muro nak tuk tho ma ngai kha zinga tanga in buat se ngai nia kan kal na tur hla ve bok nen ti in ka va bia a aron nui hak mai iron khol taro ro in berengang damia su ati chuan ka tho haka naktuk chu ka bula chuang ro midang in phurtir mi suang che abikin sarjona thana aron ti chuan ka nernang mai engangut chuan mo nang point mei chedang i phur duang chu ka ti chuan ron tho hoka tinge min hnil reng
ibial pa kan inangin voi khatal chu ka thu oi vela enga nge mi kar kan in zom na ti lan hi hlo em reng le aron ti deuh maka o chuan alung oi lo zia hriat thei min du ve tak tak lo ni kha i du dan ta ni nomro tin phone chu da a engma po ka soi ve man lo he pai chu o tinge ti to ma em thin le ka khol non poina la du thak lo khol to bik lovin ka mua ka tha thiam ve tho alanawa kanin som na hiani chuan min hrema se poi ti lo ti hi ke point poi ka ti lo ma se kan chung tan an hre thui do na chu chu ka du lo mai zo kani zinga chuan in nga khom na tur hmuna kanom thapa hriat pui ai ro kala hmulo min phur te kha tum ve sia motora kanin hlan vek nuwa rin te ne nanin phur ti ka mu chuan ka mu tof ngal vek mai chuan ke point karun lui ve thiam thawalom sar jona thana chupanin kalo chuang vele siange zirlai ho bula chuan chu op deuh mai ka ti chuan kar kong khar chumin hon vata ka thulut ngal zat la hriat puya chuan min en reng ti ka hria ka betom lo maya uchana wanga thinrim to sa nen min run lui reng chuan ka lulul na kai tho ve tlat kan ti mol mola kong thui bok nen ka lo lamu hil zui thom om nak naka chuan ka meng chuaka ilo har to mo hei kan thleng chia kan chuak ve ngal mai don em ni tin ka bung ruwa chuwa bana ka bek min ron pein ke po chu ka chuak zuya ten kan keng deuh veka nei lo po thian te ne nanin trom thei dona ati chi phian mai lui omna pia mun zol chu sam fain mi pa ho chuan chemol mola mei che then khatin nan lo pui ve bok mis nun kimi te nen chuan kanin kom khoma kan nui le dar thin lal hriat puya po athok ve na sa hle an sam zo chuan ma ni ri na tur theu kan thlanga afal du bera chuan zirtir tu ho kanom khom don ani mel kan puan in theu chu buai puin kan zar zo rualin kanin da luta ria pui tur kan ei don lo boka ka thol tha hle mai khuat lai to bok nen ei relin kan buai zui sang sanga ani khatna ni boka in ti hlim na huno meu lo zana chun mei pui chepin kan aya hriat puya kala mule mi lo ngai tu du lo chuan din ate ho chu ka bemol mola mis inin hau em ni hriat puya mu ta ui mai zirana ron ti chuan ka nui hak hau lo aning deuh to niang he bo le mak to hi tikhan lo in kom ro kan mu to nge ti in ten lam chu ka pana kamu zui ngal vat thil tam tak ka ngai tu a tu na ka hun ton mek nen chuan mumang angrum hian ka hria mi papui tling tak chi ngai zonga ta na du thin khan ke ai no pang le eng ki ma ka do ngai mi pa ka thlangania atuk lama chuan lui lama kanin fiam hova mi chekar tab deuh chot lal hriat puya chu thian te nen kan en thap avan ngei ome o mis lo lungai mi su khoi mo ka vakal teang minga chuan ti ina kal nula anunga chuan ka zui ve vat mani bial nu terun lui reng kho samai tin minga chuan hriat puya chu hnunga tang chuan na tlo oka ani lain ring hek lo tui chunga chuan na boklut per chuai mai tinge khati ti zira le dina chuan lo ti inven chunga ero alo nui kura an thian ho anin ngam tlak zia ka hria a kalo nui ve hak ringot lal hriat puya chu ron chuaka ake korbul hak tang chuan tuya far zoi mai achi patanga dul lama luang thla chu ka en renga aep suan ka chilmin lem tir khol mai en reidu lo chuan ka hoison vata minglulian engwanga min ron tlo ringot ngei ni ti bulbulin ron pana ngai sak vela tinge ngai sak le lo tur si bem kual minga chuan lo ti por hlur mai ka thlawangan hauna chuan min ti hlim veng ke ai no pang vek mani se tam taka chuan an ril ru puitling dai zok ngai sakadu hleine min sa pui miu hek hriat puya thu sewang chuan ka nui top chat ka khoi lain re om thadu lo khatiang kha kaning ka pei ve lo ka bial nu ni chuan ani na nge in om ro se ati le chuan ama chu chiang takin ka ena min lo en let ve reng bok engma soilo chuan ka kalsan nal a thian ten an hauri chu ka hrepa midang om lo na laia chuan lungchunga thuin lungte deuh chuan lui chu ka voma hriat puya thu soi ringot chu ka ngai tua
ni adu thu sa mangin ka omlo ti chu kei point ka hria ka thin lung takin kala po theilo miawa kha ti in thei tui hi ka ma aron leka ka du lo ti makin kalson ka tuma ka kuta chuan manin ram lama chuan min hnuk lut ngal dor mai thingkung pakhat ngeng hian min nor beta tinge he tingai ati chuan ka nui ringot in thenang ka ti chuan ameng deuh ko ka idu thu sam mei chien I puizok don nia chuwang chuan in thenang ka ti le chuan ngoi ru na thinrim tur hmel te po pu chuta mi ti tau lai in then lo sei su I thu lo kan in then lovang ti tau piang in then ni soi thin lo tur mei cheu I chuin thinrim a piang hen in then hin chau em reng mai na vele tho tur si ka thu oi ve mai ro I tau lo mayang ati chuan ka thinrim ve ta dewa min phuri tuma chuan ka ngak bok che ma se kharin mong eri bok khairan phur le vela ni lom ni in run lui veli ka pei velo idu thangla chu ka za sakang che ka ti chuan ron nui vura ka duang ni thei chiang mo aron ti chuan te reng mai mi chedang thlang po ni la ka thei tin ka dak wa anui reng chu ka ngei a that chu ni chuan ti in min ron nai sawa ka ngong zona ron thoham hamin ron chuk dana namson ka tum chu ka kut chuman betin ka duang ti turin min ti to kha lo chasu ka ngonga bok chuan ron fop le ngal ana lek le ngala lal hriat pui engei ti ka kor chu hlim devin ka dula aron zu zaya ka hnute khoe tum chu ka dang vat I du lo chung chu ka khoi don lo che ma se hei mai phalro ui kom viu su tinge ka bula hianin ven tlat tai I bial pa ka ni nangin min en vero beidong olek lekaron ti chuan ka kut chu ka thla dul ta nak mai ni kan tum chin po ni yang chu kain thla dul ta ka chuan a chena sawa kan na ti chu kan er sak mai uchana nen po khan kanom dun ve fowa ma se hriat pui ane na kanom dan laka hi chuan adang lutuk thung hriat pui poin mudun lam chuangai tu hmel lo kanute hum trai chu ka mel zawa thang midang khan min ron muange ka ti chuan ani po chuin siam thasut suta ka bravel chu ka siam rem nga zunga kalmai ka tumlai chuan ka kutaron man beta lok ingong kha mi mui du lo chuan tin ka puan ken chuan min tuam sak mol mola kalo ding mol top ringot kalang le in then ka soi to mi su fiam thu point ka du lo ka then don lo che chu wang chuan min du tumang che tin ram hnoi tang chuan min chhuwa puya midang chuan lo lein fiam rak chel chul mai in vain soi fel theimo dinan ron ti chuan hriat puya chu lo bu muta tiru mei soi vai tong u awat tran riau ati chuan kan phei ta diala kan paruk chuan mei chu kan kil bial thapa hriat puya dar chu ka ngenga min ron en ngal vut mai nui sakin engea kati chuan lu thing nurina ti zoma fiam thuan tho chu kan nui pui le dar thin midang ron telve ta ka chuan kan in siam rema nangni hi in kom ngei ma an ron ti chuan kan nui hak ringot thian kan nia kan in po zuala lom dina te ho chuan an lo ti vata hriat pui ero mi an tamta ka chuan tong thale du to meu lo zanre kham chuan an thian ho bik nen kan ten zara chuan kat kan denga hriat pui le minganen tangin midang pathum chuan tang ho boka achak lo kanin pen kora alim hian mai midang ero pon la man zai thung ibula kriak don ka beng bulati tu chukamel zoka teulo mai ka ti ngal hlak helai vel hi sang ania chuwang chuan du ro ati chuan oi lo lutukin ka ena oi lo tu mai nan soi lo ka ti chuan ven chunga chuan miss ania lom helaya hian tluman oma somi kan pia deuh lek li thuk laya son atlak lim phei chuan sang na salutu kan tia heng lui dung vela hian zana wa kwal thina ni ome mi cheu lo kan du lova kan soi to lo mai aron ti ve a heng ho hian ka thlan ti muang lo zo vek mi chia kan ni ve thowa tingai min shil bik ka ti vata anin en thapa oi ton paltak thutin an ron ti chuan kan er nong mai hriat pui min vasun pui ro ka ti chuan an nui dara
thlasang lam hi chu ka hlo zawng tak hriat pui pawh chuan min kalpui ve mai thui pawh ka kal ngam lo tikhan lo ding reng che tin kain phela hoi hrek hrek chung chuan ka zum ngal vat ka zun zo rualin kain siam tha sok soka kalang tin ten lampan chuan ka kal hlok hlok ibula ka om reng chung poni hlawania local te muvatila tha tin ka ten omna kan thlen rualin a thian te chu chu tir veka kapuan kenalian tho bok nen pha in kan mua eng chu ti thimak bok midang kan hnai lutuk lo bok nen kan thoman hriat vak kring lo an thu se wang khan ka doi zo vek kalam lo hoila lo tur om lo ka veng him don chelom ka beng bularon ti chuan thu oi takin alam ka hoya akonga ku ina oma ka hmai ka nora tingai soi kher khera ti na oma chuan ka chuma ibula kriak du ka ti kha muhil ro le ka veng reng chenia ka kiangai om chung chuan eng mai nan tin ngai lowang che imit tha khan keima min da tlat ro ati chuan ka nui saka in siam remin ka ham ngal bai bai mai arim tui tak chu ni min ka en chho ha a tingerin te khai phur zia ka thu se wang chuan nui saka min ngai sak ro ti na ni kha min ngai sak chuan ani kha kamamo hleinem ati chuan ka tho huai mai i thi kem ni awa chuan phurna hriat thei tlemin ka ti chuan min pom nget sawa ani chu phur phur mai la nangma chi ka du che ati chuan ka nui var var mai thik nei nei ve ta ti hriat chuan nuam riau muhil to ro kan thoman hre hlawange aron ti sup chuan tong to bik lovin kamit ka ching zuya tak salum nuam em em min pom awang chuan vot po ka ti to lo anuam veng veng mai che hrut hrut awang chuan ka mutui lai chu harin ka meng chuak ri ri ya hriat pui tho tum mek chu ka mu zui ngal zat khuawar to em ni ka ti chuan min ron enin anui saka lavar lo deuh midang tho ma kanin son lo chuan ka kal photange zinga kanin mudon nia tina kal tum to choron let le a ka hmuya chuan ron fop to ka om son rualin a bo zui chuan i mai keipo chuin siam ramin kamit ka ching zui le mai bok tho hune ti aw lo lo chu zirani ti hriat ngal an thian ho chuan thleng an vori vak vaka tho lo thei po ni lo sam nok noi chung chuan ka wak chuaka min hmu rualin min lo nui war le ngal hriat pui chuan miron pan phei vata ni zanin chena deuh em ni midang an laron tho lo bok nen mi chuan fiama hriat pui la chuan a chang du thak lo ka sam khui da na min zotin nama chuan avala a ka sam chumin khui sak ngal mol mol mai dina te hola an lo ngei om ve char char bok nen kan ri le lu mai zirlai me charon tho chuak ho chuan min thi khle ti ka hre thei hriat pui ta thian ho hian mel that ba ka an bula omanuam hrim hrima chu chuan chak ve ti ka hria ka sam khuya tron mol mol tu chuk en chho ha a zingkara po mel tha tho lom tharo ka tron theilo aron ti chuan kanui haka in herin kain siam tha sut suta nang ni hin mi sinnel ma mani hriat pui nang phei chu ron ti tu sar chona thana chukan mel zoka apoi lemem ni sar zirlai le zirtir tu ni wangotin in kom theilo chung lova kanin ko mani maya alo tiliam puata jonathan a choin hera akal son nal mai khapa kha nai tam hau su kadu mi lawania angai zong che ni kha aron ti deuh muka i ho e mai min ngai zong lawang zirtir tu ve ve kan nia chutiang ni ti char tiringot su kalo ti chuan alom lo mel hle ka soi choi mai ro mi pa kania ka mi papui mit meng le om dan atangin aril ru ka hrevek akara thila chuang le tangal hlat ro ka ti chuan hlat la ni mai tina kal son deva nia hlat mai ro adu chati kan hrialom a thian te hola chuan an lo pui ngal zia mai ole a thae ka nai to lawang ka ti chuan hriat pui a chuan miron pi zawa voin chu mun nuam dewa kan hruayang che dinan ron ti chuan hriat pui a chuan alo tuk ngal lol mai aya ninom tinge min tuk ringota ati bulbula ahun ma soilo tur kan ti to kha i mui por zet khalo veng ro
minga chuan na lo ti ve a anom dan chu enin kalo nui char char thung achang tu pai na hunati ma lo soi thot thot mai anti zui le a dina chuan a mela siam chewaka bialnu po nei ve hlei lo hi ma ni thian te bialnu wangin kan na reng mai ati chuan an chum deuh nok noka eirong bol tu ten choyan pe to wang chuan kanin zui phei tham thama hret pui hei min lo sui sak meiche pakhat hian a kor hnung sui nom churon tilang wa wa a hriat pui chu ding chotin bong em ni ni alo ti chuan meiche ron kal chuan angai na hriat lo mel hle ran ang mai en thlun tum chu bong nen ka te khin thin tin ka bialnu ba ka sui sak du lo i du le kha ve na khain sui ti ro ka bialnu tan kain ser thiang lim ati du a lo nui ngamani box si lo awan ngei om thiam tak ringot thina che ka thiam reng reng lo so thianinga tinge mi pasui sakher po chuingen i thian te sovati ro pakhat la chuan alo ti le an bati khongai thlak thin chu nu po chu za mel takin akal sona khatiang in mei chia ti to su a za melem kha miril ru tur don loin khatiang khan ti to su o khati kha chuan bialnu point mu thei lowang ti in chothleng chula in chome chuka do zuya adu chuan a sui phareng abana seite lulnen ha hu kang velani kha hriat puela chuan lati bulbul mai chang to lem lo chuan ka ten lam chuka pana min ron zui le dia dia to tak takin mis bialnu hi nei veleng tin nge kan omang le kan mol ve ro puisia kan soi sakholo vek mai nga zirana ron ti chuan zazet hian kanuya in siam rem ve mayang chu class 12 in pass meu chuan in dang lam dua in hremayang taka in pass chuan nge ti zomin tum ka ti chuan an ngoi wang wang hloma ke chu pass po ka chak lo kan pass chuan kan lu nain ang lo nual dona kan in kom thei to om si lo in thren than ka upur ma se ka pass chuan ka kal zomang chu minga chuan na ron ti ya ni e kumin heliam meu chuan kan kal na tur dang vek to om si ya tin an lungai mel hlom riau ke po chuan ka ngai tua anin kom ngai hlom bok nen a then ram danga a then mizoram ni sin mun sang sanga an chung te du na theuan kalanga yanga anin muleng em ti la hriat ni lo kum to pan ho kho mani ro chuan anin munge yanga ma se chumi lawa chuan in mu na hunom meu lawang le chutiang ngai tu tur ni leinem in damanga nai nei hun thlengin in lein kom khom thei mai thei sin kho khatain oma in mu khom hun ten siamang chu ti in kalo hnem ve a ma se ke ngei point ka chiang lo a then kut na thok te pon ni thei thowa in then dar hun chu an nei nge yang hriat pui ero in nalung che thei zong thil ngai tu du lo ti hriat au phur ve thowa ma seng ma soi tum ve lo ni mel choi kham chuan du na theu kan wak dar hloma ke ni paruk ba ka loisi class 12 ami tho chu kan hruai tel ve a atong du bok nen kan khu har lo viau mai dina chuan fiam thu tho in kan nui pui le dar dar thina an kiangom hi ha dam thlak ngoi ngoi zel mai ni